Behlawi ka Buhchiar do na tu na hen Behlawi hun lai ni lawa ma se Behlawi hun lai khanin hei saranga hianin ka peka ka frozena freezer a ka da a chuan ti hianin Behlawi hi ka phor chua ka boite lo che lo la chuanin hei bu kha ka chuang chiar ma sapot ani ti hian Mizo buin ka Buhchiar do na lo ka thlang ro boite o ti hianin hei I bu fai ka chuan lai khanin bu fai le tui che ka chuan lai khan chi ka alma sa chi alma sa khianin a chiar thadua chuan alo chiar tan to a bu po hei hi Behlawi hi kan phelanga chuan kan thlakang Behlawi hi a khalanga hian thlak turania hei Behlawi hi kan hmuang hianin alla hring sara ti hianin August thavela ka danyang tu na hei Mars thla kan chuang kai to ti hianin alo sau bor bor to ta hang ka zu thlak to pang da tui ma sak lo tur ta khalanga hian thlak top tur da tui ma sak kha chuanin Behlawi kha a duk chevek mai don ani hian sau bor bor ro se boite lo chap lo la o kanau te hianin hei Behlawi hi lai thi kan onanga eng thang o ti khan khu kan chok soma a khal po kha alo re de kan ani mo hring sar mai hetianga Behlawi da thathe a ti chi lu tu ka hei thlainge moza hnuaah po si thar limang mai khan la hring sara la thalu tu ka chuan soda kan thakang o soda hi fian te khat ting lo hei kan Behlawi bei chu ti hian hei kan Behlawi bei chu a sober para ti hian kan han sautir bar paranga min hnuaah gas kan off hnuaah ron tilang leang hei kan muang hianin a hmel lan dan hi chala moi hle ni tiro ala hring sar mai ni ti hianin hei ka Behlawi Buhchiar chu lo min ta kan huang hianin a hmel lan dan te po moi em a hmel lan dan a moi ang bok hianin a tui em ani in lo siam ve chau don ya gas kan off to ang ka soi to ang khanin Behlawi frozen hi a tui ro lu tuka a siam tla ka ni thlainge mo sa hnuaah po hian hei si thar limang mai na hmel hi la moi em ani